Rose parvar ang maya var fairy te zinga chuan fairy sendukhi aron piang ve tlat mai. Fairy dang zong zong te aya adang lambi ka wang chuan fairy var te chuan mak an ti hle a. He fairy senduk chan chin dang lam tak hi tun chuma kan ngai thak hau le tur ani a. Ko ngain atop thlengin min lo ngai thak sak le vet ton nia. Man lai hian mun pakhat nunnaram hnuai an ti a hian fairy rual khat Rose fairy an ti te hi an oma. Rose kung upato tak atanga run piang ni in an vai hian vur ang main an vara an mel that mai pa ka mi ti dam theina tele thingkung thatak taka thanlen tir theina magic an neya. Thil nung dangte an theina apianga chanpui selin thingkung te po uluk takin chu nunnaram hnuaya chuan an enkolani. Heti lai hian heram hnuai bul che a hian dum mun nel om lo set hi a oma. Heta hian nunnaram hnuai atanga an hno chwa miswal tak tak an cheng ve thongani. Dum mun chu phung ram huai chikhat rap om zet zet ork an ti te hian an opa. An swalin englai pon nunnaram hnuai chu run an tum reng thina. Ma se heram hnuai chunga lut tur hian kongkhar pakhat magic manga siam kaltlang angaya. Heng phung te hian magic kongkhar omna hi an the thei lovani. An thei ang tok tokin zong ve bok ma se kongkhar chu an hmu fu thei tlat lo awangin nunnaram hnuai chu an run thei lova. Hei hian phung lalpa an hruai tu ati thin ur to hle ani. Ni khat chu fairy var hau chu an lo chhuana Rose kung upato tak bula kal khomin fairy thar lo chhuak tur chu an ngak hlel to hle a. Ma se ni dang ang lo takin fairy var ni lovin fairy sendukhi aron chhuaka. Chu wang chuan a hminga fairy senduk Rosa an phuata ani. Rosai chu midang te aya alandan adang lam mai pia lama achakna le thil ti theina te chu adang dai hle a. Shuizam lian le shol tak tak lingli ra khat chau asiam chhuak thiamin a kau chhuak thei ani. Chu mai po chu alani lo a shui hling nei te chu thunun dan a thiam lova. Hei wang hian atum lo te vin Rose fairy dangte atina fau china. Hetianga midangte ti pal ashat ema wang hian fairy dangte chu abula omdu lovin kom tur po ane ngai lovani. Ni khat chu Rosai chuan nimbuk phena thil reset set hi asia a. Nimbuk omna lam chu panvatin sajupui hi thingkungin alo del betlatani ti amutheya. Sajupui chanpui tumin a shuizam chuan thingkung chu lakson atuma. Hetia ati na lama hian vandoi thlak takin shuizama hling te chuan sajupui bianga an lo tai pal hlau mai. Sajupui biang chu thi zoi zoin na ati hle a. Rosai chuan poi ati tak setani. Poi ati to na kalain fairy var pani hian an lo en ringa. Pakhat chuan Rosai chu havin. Rosa enge iti tak phim khur ta che ati a. Rosai chuan in thiam lo tak hian chanpui katum mai chawania ti nat katum reng reng lo ati a. Fairy pakhat chuan chanpui a kalau hmu ta na chuan sajupui kha itina zokin ka sia ati a. In soifia tir po tum lo chuan an kianga fairy dang hau chu an local khom truk truka. Rosai chu an soi se luai luaya. Fairy pakhat chuan Rosa boina isiam le to emni ati a. Pakhat le chuan ka shil to cheu kha henu hian boina siam ba ka thiam lo alo ti le a. Fairy dang le chuan alandan hi adang lamin kan zinga mi ni ompon alang lo. Ngati nge kan lal nu hian avan not chhuak har em ve. Fairy makdang lambik mi phut khat ani hi ati a. Hetia amai chan nge ya an soisel tak sia sia awang hian Rosai chu achi ain athlabar hle a. Achakna te athunun zo to lo. Alu do min ring takin a ava. Kol phe ang main an bulvel te chu aron phezok soka. Shuizam hling nei te chu ron chhuakin mun tina an thlok kwal fua fua a. An hlau om tak setani. Rosa ichi ai le thlabar an re a. Aron har chwa le meu chuan hling te khan engkim an ti chevekani ti amutheya. Angai na ashelo hle ani. Chuti lai tak chuan abula fairy lal nu ron inlar thutin an che vela thil thleng an hmu chuan a thin rim hle a. Rosa
nunnaram hnuai atang hian hno chua ini e ati a fairy lal nu thutluk na siam chuan Rosai chu a thawng hle a nilo lal sa ka nge na che ti in lal nu chu a thutluk na ngai thuan non le turin ngen atum zeta ma se lal nu mitmeng thinrim na hli ra khat an hmu chuan engma soilovin ngoi athlang ta zoka ngenin han in soi fia viau po ni se omzia a omdon loti a hrichiang em ani fairy varte chuan Rosai chu magic kong khar omna a shwain an chhuatira letle to ngai reng lo turin an hnu chhuak ta ani Rosai chuan pan lam tur ber po shelovin awak kwala vandoi thlak takin dum mun phung ram hwai swal tak or khau chenna adai lut pal hlau mai thok le khata mite pakhathi nimbu ka changa run zwang chhuakin Rosai chu alo danga din hun hlawom taka a omani ti a hriat chuan Rosai chuan a hrui hling nei te kha a ko chhuaka chu vele hrui hling nei te chu lei atanga run chhuakin mite chu an zema mite chuan Rose fairy in lovem ni engtin nge heng hrui hling nei te hi I thunun thei ti in an zota Rosai chuan lo thunun thei po ni ila boina a omem ni ati a mite thu soi chuan Rosai chu ati thinrimin a hliama chi a phul sak ni mai hian a hriata hruizam te chu thu pe in an ni chuan na le zwalin mite taksa chu an phuara na ati em ani Rosai thil ti theina te chuan mite chu ati hlau hle a in ngai twa fatin ro man na thatak anei ta a aril ru chuan fairy senduk thil ti theina danglam tak nei kalna tur shelo le ngal nunnaram hnuai atangin an hnot chhuak ani nge yang kan ho tu pa hne na ka hruai chuan ani po alo lom via wang lom man thatak min pe mai the sin kan ho tu pa hnen ka hruai thlen nge angai ani ati a Rosai mu nge turin an nui varvara Rosai chuan engwangin nge inui min nui zat ani mo ngai thalo takin ati a mite chuan fairy mel thate ivan khongai thlak tak em Rose fairy swal tak ten an hnot chhuak che ani mo mi swal ni a an hriat an hnot chhuat tak mi khongai thlak tak te kha helai hmuna hian kan cheng veka sin chung ko lian tak angin kan oma kanin mangai ton hle ani kan ho tu pa kan lal ni bok ron muta che alo lom via wang che ati a Rosai chu in ngai twa wangin tuna tak hi chuang kalna tur ka nei lova an lal pa chu wa mu ve shimshimila a tha ang ati a mite hne na chuan a tha e in lal hne na min shwai ro ati a ti chuan mite chu zuin an lal muturin an kalta ani lalin ama mu alo rem ti chuan Rosai chu awa in lan ta a oklal pa in Rosai a mu chuan makhi ati em a fairy var ni lo avoi khat mu na ani Rosai hne na chuan o fairy te takte ivan khongai thlak ve ichunga anwan nun rong em ve engtin nge hetiang hian anti theizok ma se apoi love anni ho kha theinghim dai ro helai mun hi ichena thar tur ani to don ani he muna hian zalen taka omin ini na dik tak thup kher ngai lovin itilang theyang ati a Rosai chuan makti tak hian helai muna hian ka thil ti theina le chakna te ka mang theyang mo ti in alo zot leta orklal pa chuan tereng mai helai muna cheng te hi chung khat anga kanin ngai feka chung kwa chu kanin dom kang ton thin ani lom ni adikem khoi mo I thil ti theina te chu ilo en chinang myang ti in nelom fashion hian anui hwa a Rosai pun orklal pa thu soi chu ringhal thwain lim takin a chakna te chu a hmu ta a hruizam hling nei te chu ko chhuakin mun tina an zam kwal noaya a chakna entir nan hrui te chuan an bula lo om ve mite hau chu a vozot chot boka chu chuan orklal pa chu atilom em a lim taka nui hwa in Rosai chu an bula chen ve arem ti ta ani hemini atang hian fairy senduk an rama changa a fairy puiten an hno chhuat tak Rosai chuan ork swal tak bula chengin nunbul athan thale ta ani inti hlimna ro pui tak buat sain zan khoa in zu inin an lam fawa orklal pa thachang dol tu mite ho chuan an lal pa che dan chu dangdai an ti hle a fairy ho ho em si
Rosai chunga thatna alantir le tlat si hi mak anti hle ani. Ni khatsu mite pakhat hi anlal bula kalin thil omdan azot fia. Lalpa he feiri tangkai lo takhi nga tinge thataka I enkol Rose feiri hau hi I holle ani lom ni atia. Ork lalpa chuan in la she thoyang lo ngak phot mai te u alo tia. Zan lo thlenga ama ang bokin inti hlimna hun an buat sai le a. Zute inin reilo te a Rosai po arui to hle ani. Ork lalpa chuan Rosai chu khongai om takin alang chun zom zela. Hei chen nu midang lambik ini awangin hetianga shemna ichunga lekko anni hi iphu hlol lo atia. Rosai chuan dang lambik mo ni e kadang lambik kalom mi phut khat ni lovin atia. Ama a feiri dangten an soisel na te kha sherengin engtin ye ka chunga khatiang khan an chek theizok atia. Ork lalpa fing vervek tak chuan Rosa achan ishedu em achan chumo an thik wang che lom khang Rose feiri swal tak tak te khan an ni aya imel that wang le I chak jok wangin an thik che ani atia. Rosai ril ru ne atum hle ani. Rosai chuan zu arui to ema wangin angai to na afim thei to lova. Min thi kamo kani na an o ema wangin min lo not chuak reng ani mo an lo swal hle mai atia. Ork lalpa thu soite chu a oi vekani. Ork lalpa chuan ni e mi swalom khom an ni so. Chu wangin shem an phu ani atia. Rosai chuan shem na a alo tia. Ork lalpa chuan idu phot chuan shemna ka pek sak theyang che. Magic kong khar omna min shilla idikna ka highland sakang che atia. Rosai chuan ork lalpa chu anui ververa. Atuk zi nga lo thlena Rosa I an har chwale meu chuan roi chena dokan lai tak lungmanga siam chunga along murenga ni ti amu chuak thoya. Ama zana zu tam tak a in awangin alu alahai miai miaya. An hoi kwal vel chuan tu ma amu zo lo. Makti deuh hian khonge an omvek le ork hau ka mu zo reng reng lo atinia ne a. Ti chuan dokana thu in alu adom wangwanga. Reilo te a ron har fimin ama zana thil thleng te kha a she chuak ta war war mai. Ork lalpa in magic kong khar omna azo khan in ngai to chiang lovin a shil ani kha. Poi hi ati em ema ani theilo engthil a thlak nge ka ti tak atia. Nunnaram noi panin manmo takin akal ngala. Chulai mun avathlen phei chuan athil mu chu a oi theilo. Achan chu engkim ti chiatin alo omvek to ani. An lo chhuana Rose kung lian tak chunga ork lalpa lo thu vung an mu chuan apan hnai fata. Ork lalpa chuan ka thian enge I ngai dan I thinrim na te I hritla ve to em thok tha min ti em alo ti a. Feiri var hau kha boma khungin an omna bom chu Rose kunga alo khai kang vekani. Bom chunga tang feiri hau chuan Rosai chu enin ithil ti fekani ti kan hria e. Nang hian vandoi na bak min thlen lo an ti a. Then khat chuan ilo van swal em ve. Helai hmuna I ron kir le theinan kan lal nu hne na ngen na siam kan lo tum me ka sin. Ma se tu na chuan I mu ang hian thil a thleng ta si. Rose feiri ni ve tlak po ini lo. Mi phut khat kha ini tlatalom alo ti a. Chutia feiri dangten Rosa I an hau mol lai a hriat chuan ork lalpa chu aruk takin alom hle a. Ahun thanei chu bo pel atum lo. Feiri te inkara in huat na mei al chu chom nung sau savin Rosai hne na chuan ilo mu em an zinga mi anga an ngai lo mai cheni lovin an lom ngai reng reng lo che ani hi. Khongai tlak po an ni love khongai du reng reng su. Keima chau hian ini na te pomin thatakin ka enkol theyang che heng shem na te hi an phu lutuk. Feiri var hau hi reilo te kan infiam pui lokanga chumi zo a feiri lal nu a kasia mangche. Nang le ke hian heram hnoi hi kan op to ang atia. Chutia thiam taka ork lalpa in thu an vor kwal ta ka chuan Rosai pon ork thu soi chu pom thlapin a feiri puite hne na chuan ni e in phu tok shemna in mu ani e.
vo in hi ram hnuai atanga min hno chhuah hnu a inin chhir ber ni ro se ti in akal san daya mun fian real lai a thlen chuan a ding chota chap chungin kati palani e min lo ngak sham ro u tuna takhi chuan oklal pa thu soi hi ka hnial thelo in ring renga a awangin tuna ka be chuan ka hne don si lo min hne a min tan tir ve ani vai chuan ka chan chuak thei don si lo chewa chu wangin min lo ngak sham ro u atimol mola zan lo thlen chuan ro sai chu dum mun atanga chuak ro in Rose Fairy ho chan chuak turin Rose kung bula avakal dan dana Rose Fairy bom chunga tang ten an lo mu fele engwangin nge iron kal ti in thingsemi min an lo vuma Rosai chuan min mo pu du ani chuan nakina intidonia lo ngoi ri lokula kan chan chuak photang cheu ati a Rose kunga mu hil mite pani te hne na tangin thom dim thei ang berin chabi aru chuaka bom kalna tala hon atum lai tak chuan alu chu engamoni hian an ron khong chora ni khoshelavin leya a umzuita ani leya amu hlom reng chu mite ten ron kai thavin anzinga orklal pa kha aron kala rosai ne na chuan rosa min phatsan hi kalo ring lok renga I chante hi I khonga ifeawani chuan anzinga va omro ti in rosai chu bom chunga apai luta nataka alua vwa kani awangin rosai chu ache hlei theilawa reilote a amu hil zuya zinga lo ni a an har chhuat chuan na alo nei to reng lawa Fairy lalnu khan alo tidamani abula a chante ama lo din hwal thap tu te ne na chuan kati palani e lalnu min ngai dam ro in zawain min ngai dam sham ro u kathil ti in ngong anei na sat dan tur ka ngai twa chian masak lo awangin poi kati tak zetani ti in ngai dam adil mot mola Fairy lalnu chuan rosa ngai dam dil tur chu keini zokhi kan ni asin shat thiam che tum lavin engkima kan mo pu che a shwai tu kani na angin chanpui che ka mo phurna ani a ma se ka thinrim na ka thunun zo lo awangin ka hnot chuak ta che ani voina thil thleng zong a hian helaya chengte hian mo phurna kan lak fe ka ngai ani kan chunga thinrima mindem mai lavin min chanpui turin irong kir le a ichunga kan lom lu tuke ati a Rose Fairy dangte pon an thil ti dan diklo tak chu she chuakin poi anti em a chongkam na tak tak kan man khum che awangin ngai dam kan di le ti in rosai chu ngai dam an dil tliara ani pon angai dam vekani ti lantir nan alo kwa fungfong hloma thokle khata rosai chuan bom chunga changa tal choa or khau ram hnuai changa dar dan a she chuak tatlat mai a chante hne na chuan Rose Fairy te u he ram hnuai hi kan lak let le nge angai ani ro man na chu kaneya ma se in chanpuina kamamo don ani ati a antan na bom veng tu mite pani te chu thingsemi ma vomin ti thinrim ngei tumin anjuk ti boy seka anvom pa chuan aw elin taksalian tak nein thluak tlem te chau in nei ani hi anti a hetia an mani chhai boy tu Fairy te ena chunglam ringot an hoi chau lai hian rosai chuan leilama shui hling nei te kha kau chuakin an ra nge turin thang alo kam diam to a mite te chuan an hmureng lo thinrim taka bom lampana ke an pen chu rosa I thanga ok chatin leya an tlu a chu vele shuizam mangin an cha bikol lai chu a chu sakle a bom kalna hongin an chuak theita ani Fairy top perin an tan na bom a chwa san lai tak chu mite te chuan lo hmufu in an zuita a rosai chuan a shuizam te mangin mite le or khau an ma ni ron zuitu te chu a thei patopin alo ti khotlaya Fairy dang te chu atlan chat tir man vekani chumi hnuwa ani po man ho takin atlan cheveta a ma se vandwai thak takin thingzara in tau palin leya atla thlora heti lai takhian orklal pa khan ron nang chingin khoya nge itlan chiat thei kan enang kalam chang thil ti thei tak in thei renga ma se min phatsan thlang zokin khang Fairy lak lak lo lutuk telama khan ichanga I thil ti poizia hi I shedon chawani ati a rosai chuan theile theilo hian
lamchang a nang hian lamchang angin nge min mu fairy a le mol tak kadin mun chiat lai takin mani hlok na atan man itumani tiro ati a orklal pa chuan ishe thiamta ani mo ma se atlai lutuk to nunnaram noi hi kata ani to e ati a rosai chuan heram noi hi ita ani ngai lawang nang le ipol swal tak tak te hi chu dum huna tur in ni ati a orklal pa chuan ani chuan helai hmuna tang hian min chhuatir hantum chin ta che ati a thildang a soile ma chuan le atangin suizam ron chhuakin ataksa anron zem chanani ti ashi chhuak thwaya rosai chuan suihling nei te chu bia in orklal pa din na le ya chuan nasa takin anzam dar nuaya orklal pa chu nui hwa hwa in heng suizam sin tak tak te mang hian min ne thei I in ringa mo ti in suite chu a tham chum mok moka rosai chuan in ring tok tak hian ni e ante in an lo sin deuh po ani mai theye ma se tu na tang hian ante reng bik tol lawang ati a chuta ring tak hian rose fairy te u a hun a thlengta e ti in an aw vaka thingkung phena lo bi ru fairy te chu ron chhuakin an magic theu chuan rosai suizam te chu an thantir zot zota orklal pa taksa po an zem chhuak vek to ani ama a suizam sinte te ni kha tuna chuan lian tak ni to in an hlinga chunfu po a hlawom to hle a shuin ataksa azem chwa veka wangin orklal pa chu a che thei to lova a thui shwai mite hau chu thu pe in fairy hau hi man vek ro u ati twar twara anni hau chuan man tumin beingyal ma se suizam hling nei te chu an chakin an hne theilo mite hau taksa a loman chat chatin na ti takin an aw ro ro a theitop chwain dal chwa tum ma se suite chu an ti chat theilo rosai chuan sui chu thu pe in orklal pa le anaw te chu magic kong khar lama a swai pheitir veka nunnaram hnuai atangin an bauta ani or khau an bawa wangin fairy hau chu an lomin an hlim em ema fairy pakhat chuan rosa man ho ro ram hnuai hi apa ngaya omtir le turin I chakna kan mamo ani ati a rosai chuan makti tak hian suihling nei thunun theina in mamo ve amo alo ti ha a ti chuan an vain nunnaram hnuai chu siam that le tumin an beita a rosai pon a suite mangin thingkung tluto tele thilrit pui pui te chu alo choi sona midang atran pui theita chu alom em em ani ama ai zongin ama ahlim bokani reilo te a nunnaram hnuai pon ngai ole to in ama zong ain amoya moti mai tur ani a ti chuan hun te chu akal ve zela ni khat chu an lo chhuana rose kung lian tak bula chuan kal khom le in fairy lo chhuak tur chu ngaklel takin ano thlir le dau tawa chumi tumpo chuan fairy var ni lovin fairy eng aron chhuak tlat mai ma se rosaya tangin thil thatak an lo zir chhuat to awangin adang lamna awanga en sang mai lovin dot le hmangai taka lo kwang kwa in chanpui angai na apianga an chanpui ta zo kane atopta